ole ngai thin tu ten min thiam sam ula sei tak han ti suwa ve hi katumin ka chak thin ema maro chu ka hun le ka hrisel na hian atlin thlot lo ani min ngai dam sam ula hetiang te hian karon ti ve beu mai ange Franklinga then som parukna lal sai ngura chuan lian chunga pa nge upa nei mana angaina kan hriat lo po kan hrafia le ta pasal tha zal rang le Franklinga te lo bei tu ti chu thlang kor vai an ni chia chu engwanga kan ram chunga ron tlalun nge an niang le atilea lian chunga pa bok chuan lalpa khung ho ne la rem na sawi kan tan tum khan ramwal chin in then rang satlia kan ni lawa in to po lo le ramwal china po in tlat pol ton lo turin kan ti ni a mani ram lawa tlalut te reng kut in thlaka nun na hial in lak sak thei thu le chung thilawanga leya kuai lo tur thu thlengin kan soilang ani makkati em chu an mu ve le cheu khan engwanga bei ngal mai lo cheu nge an ni ti hi ni a eng po chuni se mi som lai kan ti hlumani a an ho tu tlan cheta chuan thu azuk thlen nge yanga thatharin anon thok chuk le nge yang atile ta lal ina om ho chu an ngoi thapa an mang ang ru hle ti po a riat thei mai poka pasal tha zal ranga alo tong chuak ve ta lalpa kan upasoi ang kha ani chuan keini pani awanga a khopumin an torai chuan thlangkor vai ho laka chuan kanin pezok mai nge ati ta hem mai Franklinga pon ni lalpa palian ho kuta chuan kanin hlanaga an thin rimpo anem ma na le alo ti ve poka lal sai ngura chuan zal ranga le Franklinga te chu a thlek wanga nangni pani omlo ula eng tin nge mo ral kan mo chonang le zal rang pasal tha dik tak ini Franklin ka khodai ngul nu nau te thlamuan tu ini to reng mai palian ho chuan an du thalin kan mi le sa te an khoi lawang tin ramwal chin in lu po lo tura sawi an tan nuwa an ron tlalu jok ania nangni pani hi lo in pe maula du tok an nga suang lawang in pe lawanga kan ni ang atula ni chuan kan tangral rai mai tur la ni ati ta cher mai le lian chung pa po chuan ni kan lalpa soyang khan heti kan ni to ro chuan duap zo ka tran chu dam chunga din chhuwa to lo na aniang an du in min ron mau sa manga kan mai chia te pong sualin mi pa te sala an hruai don ane an che dan la mulo te vek in ni anga a duap zo ka tana in thi in thlang chel sur mayang engma ti thailo tar sia mai ni maila ka ngai dana chuan lo tran ral rei zok tu ane chu ti lo chu kan sanin mai an chan po atluk chuang lawang alo ti ve tariap mai le lal sai ngur chuan ka upa te le kan pasal tha te kan hun ton ne na ngei tu in leido nei khuwa kan lo ni ta leido nei khuwa po chak le thlang lama tangin ani dona kan wal rul ten an thei top chu in lo in buat sei bok ro se ti in an ro rel chu ati top ta Franklin chu manmo taka chuakin pasal tha ai bok te ina alut ngala liam pui tuara ai boka lo mu hil dang bam amu chuan athin rim khera mai ma se tuna ri chuan ti thei tak anei bok si lo thin rimin se ru teu chung chuan an in lama pan le ta in za po tling lo mi paral kai thei po som thum tling mang lo riang tlang khuwa chuan an thil ton chu rap thlak an ti in an ral khel le renga an leido khuwa rul mun tela chu
in zathum khua in chal an nih baka mipa ral kai thei po mi zani chuang fe an la nei poka an lei do te tho thlang kor vai palian ho la chu eng za chia tam nge ti le eng tiang fokawa man ro nei tha nge an ni an threbok si lo nu naw te mai ni lo mi pa fa tan po zam chien na tham atling re ngani ma se zam ngai lo lu sei wal ro ti chuan an ma thil thleng tura chuan ril ru in sorbingin anin buat sai mupa chutiang alo ni ta ka chuan riang tlang kho pasal tha te pathum po an lal fa pa le pasal tha za rang ten hon an du lo awangin riang tlang khomi ang hrimin an boi ve em boka chutia pasal tha pathum ngotin an chen chil su khomi pui te tan thlamuan pui tham khopa khual kai pasal tha an lo ni ve bok nen lal sai ngur po alom kher mai mitin te chuan silai zen tur kelzun an teng khanga then khatin marchakung an zonga then khatin an ring an zong boka thirdeng pa po abuai ni leng san khuwa ani bere chem le fei a cher lo le silai mu tur a cher tuk tluk boka tin rang tling le pasal tha za rang ten palian ho thuam no an lak saka silai zen le amu so nan alo thakher maya chutianga ninga zet anin pu sa le nu zan khat chu ralven buk lama buina om tatlat mai silai ri han riat rualin walrol te chu an tlan tha supa kulkong khar an thlen chuan ralveng te chuan in ring thap pian ngolam chu an silain an lo tin ko wa boka an zinga ho tu ber chuan wal upa mau khela hne na chuan thil om zia ral ni lowa engram sa emo in aron pei thu alo hril chuan mak an ti kher mai ralveng tlangwal chuan adum an nia an mit a eng deuh pha ta an chuan rangin an zuang sang em mai le ngala kula ron zuan lu tumin an ron zuang thina kan han not takna in an lu lul phian leisi an ron zuang kai thei tak nial dona ka ti ngei na shelowin thal ka thla tangot mai ane an se aran mawangin ka fu lawa ma se silai ari kla ka chuan khulai ngo a khuan an tlan lu ta ne an kal halawa an la om rengang khu an mit mu po a eng rual thuaw olom tia ngolam chu kokin wal upa mau khela chu a hril mola a soilai nge po chuan an piang hnuaya mit mu eng rual thiau hi an hmuwa vahai pasal tha pathum tele wal upa mau khela te chuan chung lai rama wang tak keidumani ti an hrengal maya pasal tha za ranga chuan chutianga kan pasal tha ralveng te ron chhei ve ngot tu te chu izuk lu chu alo lo ang umiang ati chuan walupa mau khela pon ni tlangwal te u inin ringem tun tuma hi chuan chempui a in fei tangkai zo nge yang ati ve lo lowa tlangwal te chu an phur kher mai kulkong khar an honga walupa mau khel le vahai pasal tha pathum ten ma ruain mau khel chuan tlangwal te u phim khur hle anga yang kan bei tur hi keite chikhat tuan rang le huai bak zet ania alan danin pani anni mel le ngala anin san viau mai thei bokania tile in ngolam chu an pan thla zela rangkling apo anung bera ipte puya simtum akin silai ahum ran boka ngon thlen chuan mit mu eng rual thiau an mu te po an bo tadai mai ama a an mu na zon kha an thlenga ma se thom hriat tur omlovin are vong mai si chuti lai tak chuan le anung berakal rangklinga zona tak keite pakhat hi aron zuang ta zok mai le rangklinga chuan rang lutuka asilai herremin keitein aron bodon che pa chuan aka puak ta dura asilai a me pu rual chuan ama po ading lama azuang son ngal zoka zuang son lo na se
keite chuan a bawh fu chiang khopang le keite chu tho le ngal vatin a hmazona tlangwal chu a zun le ngal chata rangtling a pawh rang lutuk a thoin keite in tlangwal a zun ruk rual chuan keite bopa chelin a han phi tak ngenga chu keite lian zet sumnga vel awma lian chu tangphel vel zet hi a phi leng lopa chutia asa se tur a bopa mana phi tu anom ta chu keidum pawh chuan a hokher mai rangtlingan a phia a thla rual deuh thaw chuan rangtling a kut a ron beng ve thuaka leia atlak rualin rangtling a bok chuan a han chhir le zet zong chu keidum lian zet pawh chu zuang kang le zokin thim china a zuang lut ngala chu thil thleng rang lutuk ena hmalam mi te anon hoi thap lai chuan keidum pakhat zawk a ron zuang suak ve le ta zawk mai le tlangwal pakhat ngonga tak se chatin a han thing le chia chu tlangwal pawh chu a zal ngal raya vahai pasal tha pathum tele valupa mau khel te chuan silai man nami ani to lo ti hria in chempui phora sa hi an han tunga ma se chu keidum tuan rang zet laka chuan ipte puya chem tum phor chung chu ari lu deuh ani e ami se chu zuan san le in tlangwal pakhat a bo thule ngal ropa ma se a se le ma chin pasal tha zal rang chuan a han chhir dopa chu keite pawh chu rang lutukin thim china a zuang lut ve le ta nunglama mi te chuan ni china mi ai khan alian zawk ti an lo hreman to mai pasal tha zal rang chuan valupa mau kela hna chuan kan sabai te hi karin ai dein an lianin an tuan aranga tuna an ron chet hlega pawh khan mi pakhat kanin sana pakhatin liampuya tur ngal ani mai sia beizom lawa kirle ri a tha in ka hria e naktu kho en ve le kan beizom donia zanthim hnuaya mei chhernen keidum bei chu thil ti mi ani don tlat lo mai tin angai dan a han hrila valupa mau khel pawh chuan zal hranga thu soi chu dikdon hle a hria in liampui tuar le nun chan ta chu zonin an kirle ta kul an lu nuin ngolam an han thlir le a keidum pahnih te chu nichina an in beina khan an om ani ti hriat tak hian an mit mu eng rual thiau chu an mu theia vahai pasal tha pahnih te le rangtling ate chu an tlawm la kher mai ma se val upa le pasal tha phan changin beizui tori lo tur an tia wangin an in sum shram shrama rangtling a phei chuan zan in chu ral veng te bula ka om venge ati hial renga valupa mau khelan zan ina chuan beizui to lo tur ti le ama chawa beizui lo turin rangtling a chu a chamol mola rangtling a pon a beizui lo tur thu le ral venga om ve adu thu in a lo chang ve boka chutia zan thima beizui an ti taksi lo wa chuan val rual te chu an chin le ta feka tlangwal panga le rangtling te chu kulbang chipa ven buka chuan an thu thapa ngotnuaya keidum pahnih chevel chu an hlir renga rangtling a chuan ni chin khan ka fu nge in ka hresia atu zawk ma khuan liam tuar hmel an putlat lo mai ati chuak ta phonga tlangwal te pawh chuan mak an ti ve kher mai chutia ngotnuaya an om reng nu chuan kut lampanin an ron chhole ta rangtling a pon a silai lek chuakin ron kalmol teu kangen muin aden hlum zo lo in ni ngai chuan ka chem hriam laka in hlu tho thawang ti sapin atin tarana ma se ngole kul inkar aza ve po anon tlan ma in an let le ta daya chutiang reng chuan ron kaltum ni om takin an let le thina chutianga an om ze lawang chuan rangtling a chu kulpona chua vaka dopi achak eta ma se val upa te thu zomlo chu ni theina hrebik silo chutiang reng chuan khuwa an varta
khua var ve le wal rol te po ron pung khomin kulkong ka chuan anom thapa valupa mau khela le vahai pasal tha za rang hoin keidum beitur chuan an chuak le ta tun tum chu a om zong a zong kalovin pasal tha pathum te ba ka valupa mau khela tiam lovin mi somni an kala polia in thenin rangtling chu valupa mau khela pola atela pol dang pathum chu vahai pasal tha ten an ho poka rin ai takin an nu chui chu chui lo har lowa pasal tha za rang ho ti chu a masabera kalin an ding lam le an veilam nung hreta vahai pasal tha pani polte an kala zal rang ate nung mautluk ni vela valupa mau khela polte an kalve thunga zan lama an lo bei to dana tangin a khoi laya kalte tan chuan amuan om lo vek ane mautluk ni vel lek leka in latin an kal zela no chui tu ber zal rang ate pol chu an hoi uluk kher mai mun tin chu mu kim vek tum ni om takian an hoi kol zak zakloma nakina chuan thing om manglo na nim buk le hrui zam chi deuh hlir zam kha chuk na hian an chui luta zal rang chuan naute u helai hmuna hian an latum karinga film khur patopa kan film khur ngai ne inin ringem heng lai nim bukhi kan lu chua vek donania a han tilo lawa apol te chuan anin rin thu lo hrilin pik nuaya chuan an lu tangala thangbun pik zet chu a cha lom phian le ngala pol dang te pon an mazon thewa lut ve in reitok fang an zon le nu po chuan an mutatlat lo mai sanu po chu an hlau dai le ngala chulai mun an zon zo chuan an chuak sapa wal upa mau khelan ro thar irelang u atia wangin an kalkhom le nga sap boka chutia an kalkhom sap laya a hnung beraron kalchu keidum lian zethian aron bot hlutarok maile an zawai chuan an tlan thangal huka mautluk ni vel chawahla nima se an thlen thlak ma in chu keidum chuan tlangwal ngonga se in anun alo chat man reng mai amala chu atlan bo le ngal dai boxia wal rol te chuan in ring takin mun tin an bi thuaya ma se thom hriat tur le keidum mu tur reng a om le tatlat lo mai pasal tha te thin rim chuan hachang an thial bap towa mun tin bi kim thapa an in ngai lain chunglam an lo en ho lo chuni in thingzar atangin keidum pakhat aron zuang thlale ta soka tlangwal pakhat abo thlungal top boka tlema fal deuh ni ma se insai pal a lo oma wangin tu man silai an met buak ngam lo ane chutianga huaibak taka an ron chet le thin chu sakei chi thla te zinga an om ngai lo awangin pasal tha te pon mak an ti khera mai tlangwal then khat te phei suan huai ani te an ring hiala pasal tha zal rang rem ruatangin tlangwal te chu in nung chona in vengton thewin keidum tlan lian nalom chu fiam khur takhian an zui le ta tuna zet chuan mi pani anin chan to awangin chunglam po an en uluk to khera mai tuibur muam da om vel an kal le nu chuan a hnung berakal rangtling chu a tukhum a zata chiai mai le nung lam le malam a sir lam te chu uluk fe hian a thlek kwal zunga chuta le keidum lian zethi buk phe na tangin aron in kho chuak zoka rangtlinga chuan rang zeta asilai herremin tin man manglo hian asilai chu a met puak ta dura asilai aka puak chia asilai chu malama keidum ron zuang lo holnan a mangle ngal boka a thatopa tangin keidumin aron bo tluk don lai tak chuan asilai kom chu akut ya chelin a thei topin a hnung lama a han vor ngal zoka
keidum ron zuang tharingin a hnung lama hlam khat vel zeta chuan a vor tanol mai le keidum chu rang taka thole tharin mihring awmlo na lam hnim buka chuan zuan luh tumin a han zuang le ta thawa mahse rang tlinga tuan rang zet chuan ron bo zui ve ngalin keidum boba tak chuan avoman man tatlat mai keidum zuan tumpo leya atla thum toka mahse sumnga vel zetalian keidum chuan rangtlinga chu alo nuk zo na samaya rangtlingan a thla do bik silo wangin a nuk ta hon mai le chutia avon betlat siawang chuan keidum thin rim chuan ron le hoya se hi atuma rangtlinga chuan a ipte puya a chem a phor hlim lol chuan keidum muya tak alo sa sak le ta sok mai chu keidum po chu atal na sata kher maya rangtlinga chuan chelhne donin a in hretalowa a theito parangin adinga keidum ke chu a chhok sak le ta mok mai keidum po chu a kebung chungin atlan cheta mahse keidum kebung tlan sak theito lo chu walrol ti chuan an lo kap thel du bi khau lo mai ngen mu som ni chuang adon meu chuan azal ve tarai raya walrol ten keidum ruang naya an din hual thap lain an hnung lama chuan an ka tluk tak ayalian keidum pakhat alo ding ran mai le an silai an ka ru avek to wang le silai mu so that le na hun aom to lo wangin an silai an thetla sak sapa chem tum nen an lo ma son ve tara mai le anu an ka lum ta ka wanga keidum thin rim hanin tho savel chu rol thar deuh te tan chuan zam chian na tham hi ani renga an om na tanga mautluk ni vela om keidum ron tlan chu a chak pur pur kher mai a kho hian a ron in kho ani bere a hmatiama bein a suang zok zoka walrual ti chuan anin or chhuak ani hrima zal hrang oma po chuan a ron zuang bei ve chata mahse pasal tha zal hrang a chuan a ngonga a lo nam ve tlata wangin keidum po chuan a zuan son san le ta khulkai pasal tha meupon a khoi man biklat lo mai chutia anin or chhok nol lai chuan mi te aya tuan rangtlinga chuan tlangwal pakhat awm atanga a zuang son le chia muya tak chuan a chhok le ta zok mai le valupa mau khelatan van neina ani ve thunga rangtlingan a muya chhok zo chia valupa mau khela awma tak a zuang bei ve ngal thlopa mahse rangtlingan a muya chhok sak to wangin valupa mau khela ngonga chuan a hmui bung chu a vanor nok ani bera rangtlinga chuan keidum maya chelin a han phi le ta soka keidum hliam tuar chu valupa mau khela awm atangin atla hlawm noka mahse rang taka thole in a hmui bung chu leya anor noka chuti lai tak chuan rangtlingan alu a tak a han sat le ta ngeng mai zong alu ru em sat ke malo mahse lu hain atluve topa chu vele walrol te chuan anon sa ron ve ngala kar lawa keidum lian le hruang hrau na zet chu an ti hlum ta tikhan rangtlinga then som parukna kan lo chiar zo vele ta